Korean te Uisa na sa Berpol an ni ome tuna chuan an rami puiza asom sari vel chuan an nei to lo thu suin Uisa mga sumdo na chu an to Jinu hi activist ni in an rama Uisa ai thin te chu avei le a sumdo na ta na ui fam siam asia te chu bil chiang turin atlo thin an pol chuan Uisa mga sumdo na chu ti top tir turin sarkar an nor fo bok tunai hian jimpo ui fam omna lam apan meka he fama hian Uisa thum sam kwa vel an enkol mekani fam nei tu pa chuan a ezon na chuti to padu wangin ui mangai tu pol jinu te chu abepop ane an ram sarkar chuan ui manga sumdon na chu lakhap chi alo ma se dan khau tak asiama wangin fam tam tak chuan zom harsa anti he ui fam nei tu pa po hian a ui vul te enkol tur hian sum anei chawa e tur po apechalo ti chu an cho atang chuan hei rual ani lo a ui vul te zu bom to taka khungkhomin anin sual na lama thita te po an om chu fam chu ani du pa chuan ain kol zo lo ti hai rual ani lo ni ma sila athlona hlan mai chu atum bik lo sum tlem zong tal pe se chwa zalen mai turin adorani jinu chuan chung ui te chu chan chwa ngai ngoi ngoi an ni ati a chan chwa nan sum a khon kho manga fam nei tu pa in a phut ang a mo nuwa akal le donani activist jinu tele rambi pui tam tak chuan Uisa mga sumdon chu pai bo tuma ma an lak mek lai chuan Uisa War Association President Kim Jong-su chuan Uisa e chu an nam kalphunga abet tlatani ti in atang na ve hle thung Kim Jong-su chu an sumdon na akal tluangin ui fam po lian tok takanaya sarkar dan siam te zom thlapin Uisa mga sumdon hi sarkar chuan ti top ta se he industria thok ezon nan biram mang mi makta doi tel chuan ezon na an chando na chuti maya ti top chu thil ti chi anilo ati Kim Jong Kil te po ui fam siam ezong tho an nei a an chung ko e mu na ber ani an ui vul na farm chu en mai poin akma aminen khachuan ein thlau hle a changtlungin sarkar dan siam an zom tha a an ui vul te po kar khata arsa voit ni an pechina an ek thlangin man tangkai dan an ngai to thin Kim Jong Kil chuan helai muna an vul te hi chu asa e tur shim shima vul an ni a ui dang tenen po an mi zia thlengin adang lam ati ui hum hal tu pol te an kalfor to ema wangin dan kala thil ti nilo ma se an ui fam mi te hi an na zonga thalak an phal sak lo sarkar chuan ui manga sumdon na chu alakhap thuai mel bok Korea a chuan jimpong hi ui fam siam tam na ber mun ni in Dok Valley ti in an soi ui hum hal tu pol te chuan ui fam a she om taka an vul te chu an san chuak fowa ni ma sila ulok le thataka enkol an ni chuan soi boy thei an nei lo thung nami hi activist ni in du da taka fama an ui enkol engma za a chan chuak to a amma in a enkol zela fam zong zonga tal tura an vul te sarkarin ala khapsi lo awangin khongai hle ma se chan chua thei an lani lawa enkol na thadong lo te ero finfia na an nei chuan in rem siamin a chan chua thin thu a soi a ui chan chua te hi duat taka enkol du anom chuan a adoptir thina chan chua tur an tamawangin an ram chunga chau chuan enkol tu tur anin dai lo awangin America Canada le UK te athon chuak ve boka ui sang khat zasari velzet a chan chuak to ani tunari chuan vokle ar te anga ui e tura vul phal alani a sarkarin ui fam siam khapani tur thu an soirualin ui mangai tu te chuan sarkar chet hun nga reng an tum lawa an ma ani nge che chuakin ma an la thin activist te chuan ui talna huna ui dam lo an tal lai te famadu da taka an vul te chu finfia na nei tumin mobile phone nen an kalchil fawa finfia na an nei chuan thu nei tu te hne na an zol ko thin ui tal tu le fam siam tu te tan activist te hi an noka film khurpo angai then khat chuan shikai le thi te an zuar she lawa chung ui thi sa le shikai te chu mishing e tan po an thiang hlim lo hle ani an te ui tal na hmuna hian dot taka mi ui vul lai ru bo ti shat tak te po an tal thin thu activist te chuan suin sarkar chuan ma lavat se an du Korea hian Uisa alarin Uisa mga ezon na hmuna hian chung tin deuh tho anin rol ati thei hial ome he Vang hian sarkar tan po thutluk na siam chu thilhar sa tak tur ani ngei na rin om
siol khapui dai fema ui fam siam tu pakhat chu beidongin ui fam siam chu top sana tuma a ui vulte po humanist society te nena ahlan veka sarkar dan siam thar hi ui fam lian bak lo nei te tan chon zom kim a har satawangin an ban san hloma heti lai hian Uisa Zwar Association te po relia telve a ui talle asa e khapna dan siam lo an du ti lantir an tuma police ten lo not chuakin relia lu ve an phal sak lo ane an ram ro rel na insanga ui talle asa e khapna dan an pas chuan an rami puiza ve vel zeten e zon na an chan dona chu chuan chung ko tam tak a hmung ngei don ti chu a hriat thei